Thil pakhat chiah sel chu ka duh chu Bible-ah thufing bu 24 vel anin ka ti a, tui leitu chuan amah pawh a inlei a ni ka ti a. He Bible chang hi lai tawng hian a fiah ka ti a, a chiang a, Mi kha ka bawm hna law, mi nih an bawm ve la. Tui neitu chuan amah a inlei tih ngawt a kha a chiang lo a ni ru. Mi kha va tampui la, mi dang pui ve che ti. Chuan chuan vawiinah hian helai Rescue Centre lo din tawhna ah hian ho Lai Bishop Isa Baptist Kohhran ta chauh ni loin kan zavai ta hliam tuar te, suam hmang tawk te, mi khawngaih thlak te awmna a ni. Kan thlak tawkin, kan thei tawkin i thawk Thla bang u maw, i phur thla bang atangkaina atang te, thil pek atang te pawhin i thlah tham lo ang u tih kha kan chah ve chu ni e. In zavai chungah lawmthu ka sawi a, ka duhsakna ka hlahna che u ka lawm e.